Agent Hunter chu man mo takin FBI Headquarters Office building alo thleng chia staff lo be boi tu te po a chang man mang lo in chunga chovin screen lian taka Bangkok a bompuak an lo en meka darkar khat liam ta thil thleng nin FBI te chuan terrorist ghost tia an hriat an chuina lama warehouse a BUAINA an toka an thivek ani he thil thlenga hian amo phurtu tak an hre thei lova ghost tia an hriat chu document sang an phor nu pon khoya ma ming le ni na tak alang ngai lova he karturu tak khovel sang che thin nin chui thei lo thlarawang mai ani FBI staff pakhat chuan warehouse atanga dam chuak pakhat CCTV camera atangin alo mufua ma se a mel le ataksa alang thei chuang lo Hunter chu amangang mema go si ka hre chiang lutuk tual tha mang kho sanga mi tam tak thina mo phur tu ni atia khuwa chhuasan main an mi te Singapore tirwat turin ashil ngala an pi ber hria ta hlau le chutan pi Catherine Brand taron lang thuta Hunter nena chuan engthil nge thleng tia zotin Hunter chuan an har sarna to me kalo soinghal zungzunga CCTV atanga an mi mu kha akalna tur chuin khuwa chhuasan tum nge yin alanga Brand chuan Singapore an mi te an thlen man aring lova Hunteran tuma Bangkoka kan mi le sate anom to lo atia Brand chuan an la mai thayani beidon topa biak angai don ani hi ati chuai raya abiak she mel hle Bangkok khopuya US Secret Service agent Dichin Lucas Ronlangin Rexoa alo mudar dara mi panau pangin a poisa ru kan tumchuan haloman chata a secret lak sakin an trante tea no pangchu kaltir Lucas su bara luta bartender mai hena zulamin ain khula a phone aron rizui alo reject maka reiwak lova ronin ring lein an chan chuan Miss Brand kha lo nia in soifia kangai tiga hria tia bultanin Brand chuan ipuina kan mamoni thilpoimo tak ni lo seng chuan karon belawang che atia Lucasan rilrunat mel takin kumni nuwa minron beve chaumo kapuina imamo wangin engthil nge hriat kumni chuang nangma wangin katal buaya kapui lawang che idu duwa itir phar mai thei pani lo tin Lucas athin rim thar ema Brand tin an BUAINA hasoi mol chu ngai thadu lovin phone ada mak reiwak lova bara landline chu aronin ringa Hunteran chang su ti ma se meyin alata thowa Brand bokaloni min biak du lo chuan hi boitel telang tin bara chuan misual rual hanron luta Lucas an khoi shrep pona thi phungin atlan chuaka Brand tin aron bele i BUAINA zongjong ka chin fel sakang che biruk rengangai to lo tun ma ang khan hinung le thayang atia Lucasan kumhi chung he khuwa hian katanga misualin minzong rengbok tin alathin rim ema Brand tin taxi pharla airport avakal ro passport karon thonang che misual lai kan neya flight MK 751 a hachuang dona San Francisco a trum turani iman thei chuan nungdamin US ron thlen puila kaduni ilom man tur chu ka soito kha atile Lucas chuan phone ada thiltam tak ngai toin taxi aphara airport lam chu hapan ta ni thisena kaina sat ema wangin taxi driver chuan in shruk faina peya ati sat a hak tirbok flight terminal alu nu chuan CCTV atangin Brand tin alo en renga Lucasan passport le ticket adil ngal mi pakhatin naron pezawa ayan nu chuan Brand kholin khuwa hi ka chhuasan thei tak takang mo atile shama Miss Brand chuan hlauthon turom lo tia lo shilin passport le ticket mang chuan Lucas atlang theita thlona chunga chief flight attendant Garetan midang bula chuan an na theu film khur taka thok tur le passenger te ma limmel pureng turin alo thil hloma flight attendant ta tang thar aisa le Roy Stepon an lo ngai thauluk hle
reivak lova passenger te an ron luta heti lai hian FBI headquarters atangin ghost chungchang THAR an neia private clinic atlo nge ya hriain doctor hmena an han zo chian chuan a hliam atangin silai mu halo lak chhuah sakani Lucas po thlawhna lutin sain bula thua zualam hnu chuan Miss Brantin ron message an target chuan silaya ka hliamna ataksa anei thu ron thril an thlo chuan hnu lok chuan FBI lamin THAR han nei lea kar khat liamta dark web internet a mi thil post ni in a post tu chu tunge ani an hre theilowa ghost hacker hian misual polian tak tak poisa lo ruk sak to in an mi te thina hatlen nual to a internet a an thil post kha chuan heng rama misual pol halo ti buai to te hian ghost lumana dollar makta duai som pek anin huam thu tar langin chu arukin dark web a hian an lo in shil kwal vek to a ghost luman tel tum deuh vek tual thap mang ramsang sangami thlawhna khan an lo chuang rengmai brand tamangang ema thlawhna passenger te khan ghost an hriat vai chuan than tum ngei don ti a hriat wangani thlawhna chunga sainan Lucas pom tlang ne la lo tum vela Lucas san abe thapei vakalo a thutna chu thosanin passenger ho hain kwal thuaka alet le nu chuan sayenan azuin tur halo lam kep saka Lucas chuan polite taka lan atuma wangin a in sak reivak lova alu ron hei muain aum dan adik zan lova a in tura chuan damdoya pol nge ya ring a tho chuak atlu tur chu sayenan lodomin washroom a akwa luta zuna wa khan damdoya pol ti a hril ta ni chuta Lucas chu a soisa hrepa thlawhna hian misual luman tel tur kanei nangma hi nin ka hria an ti chuan Lucas an a hrethiam lo hle sayen chuan a soisak chhun zom zela chuta Lucas a thato pa tangin sayen chu a choi kang thuta thlawhna chunga thir ron lor chu han tautirin a that der mai brand nena chanchina vashila a chawlu tuk chu batta pa muin a intifai heti lai hian thlawhna hnuaia mi pakhat hian an silai le ral thuam thu ruk passenger bag pakhata halo khung ngau ngawa mi pakhat arukin hawa pezau mai thlawhna aruka police on duty tirthin sky marshal chu mai che pakhat hian alo zui ruzawa heti la hian Lucas san sain ruang kha alo thukru ve mek bok washroom a om rei to ema wangin aisa le roi san sky marshal pakhat an lo kawa kongka an kik tia brantin Lucas nena an chanchin hriat thar kha aron silvea Lucas amang ang hle kongka hongin ceiling atanga thisen far an ron mu chuan sky marshal chuan pistolina tina Lucas an lo lak sak thutin a khong thluwa washroom a hnuk lut zui aisa le roiste chu han mangang ema Lucas an FBI tana thok ani tile a chanchin eng kimashil veka kamizon chu passenger jingami tu po an ni thei minzon puidon ani atia Lucas chu hain thak le te ake korkong thol lutuk wang chuan pistol a pai theilowa aisa pein local thapot ro pangai takin passenger ho lo veng ula ghost chuan hliamanei ti hrengrang ru atia roisle aisa in pilot te hriat tir wat tha an ti thu an lo soi ve thung reivak lova thisen an hua Lucas le aisa thlawhna hnuai lama zuk chukin sky marshal pakhat zokha arwang an zuk muni Lucas chuan aisa ain wangwanga iwa than na save keipo khatiang khan kaum thina sin silai ka le hliam tin reng ka tuar toa hi kot kha hlip te azia dewang atia aisa in teulo mai tin alo chang Lucas san anwan a hlom tak em mi zong in ghost chu patling than kin toa han ngai veka ma se hei tleirol kumsom paruk borvel halo ni renga flight attendant chu in cover nan chuan a tha hle mai atile
Aisa in engei soyom zia ka na tholom anti chuan ataksa a hliam chu Lucas sana mua hekar go siniti ka hrialom ze buaidu su thlawhna chuang tamzok hian than tumchea ven him che hi ka hna ni atia chuti lai chuan silai lo supply tu khan Aisa ron man bet thutin Aisa chuan ne so tak hian aloka phluma Lucas laka hain je breng thei to lo kadam chua theinan min puyangai ani chu tin an choduna pilot te hena chanchin an hrilta ni Aisa go sani ti soilang lavin thlawhna hian tual tha mangtam tak an chuan thu an soya Lucas san keima ka ni lo chuan tuma kongka hon sak lawang cheu tin an chua san chauka anin hu khom lea Royce hena Aisa ni na dik tak an soi du bik lo Lucas san pangai takin lo duty la first class passenger ho ka han endi kange atia an muthil hlan changin tual tha mang ghost tha tumtu te chu an che chua main da that veka tumani a han thlen chho nu chuan garet alo duty a Lucas nena heta ron kal thei ni hleinem anti chuan Lucas san ani na soin thlawhna thina thleng mek te chu hrila chuti lai chuan meiche pakhat mai tuam hian aron bei thut mai anin sual rep nu chuan a mai kora phela Lucas san Chinese gang member zingami ani ti a hre thei harsataka atha nu chuan first class a passenger chuang dang ron harin Chinese gang vek an lo nia anin sual le ngal riap atha vek nu chuan pakhat phone chu hmuin Lucas a thlala ka lo oma Aisa nena nang ni lovin keimin than tumani hi atia achan a shebok si lo hemi nu hian Lucas san Chinese gang ho ruang thalak brand ta zuk thona antaran epa hi tunge ani na dik tak soiro atia brand tin ha soi chuak ta secret service agent ania niliam ta khan Bangkoka undercoverin mipoimo tak en thlatura tirania mase ami ven pa chuan no chizuar pakhat a soisak hrepawangin ain sum zolawa VIP chu athak ta ni athil ti wang chuan kan department mol pho kan hlawa kan bepop du to lawani khati lai khan Lucas nen kanin ngai zonga aruka ka puiti an hriat chuan ka hna ka chan pha don ti ka hria ka then pha bok ti na soi heti la hian thlawhna passenger ten Lucas a thalak an dong hloma aluman po hasang viau Lucas an a hriat vele dokan nor phein misual ho chu tha am veka tuma tlema zong atha nu chuan Aisa in aron pui ve a anin sual buai nuai Lucas a taksa an hliam nuala Aisa a chan le nu chuan meiche kung fu master pathum ron langin Lucas an ron beya Aisa in alo dang vat kan lam tanga ni hi tin kung fu thiam ho hi Aisa bodyguard te an lo nia thisen a hlo na sat em awangin Lucas chu atu deuh noka thlawhna basement a an hruai thlata ni heti lai hian FBI officer Aisa in Bangkoka clinic atlona tangkhan athalak an lo nei toa hunter phone mang turin pona chuak ngal thlawhna Aisa in khol chak tak asiam chua chu Lucas entirin tunlai khovel fin na in alamel hriat lo computer system turu takania he thil hi andu wanga minman tuman ni mi thalo kut a thlen vai chuan khovela chok buai vekang keiro chuan terrorist beinan ka manga mase buaina ka to pha tuna chuan ven him tlat ka tum to ni Lucas FBI te hi ringam chem tina soi thlawhna passenger dangte khan Aisa thalak an lo dong hloma FBI headquarters kota hantaran dak we patangin Aisa thalak a han thonani brand taron chuaka hantarani na dik tak a hrechiang ta gos khan tuma thatlovin tun ma tangin hantara thilti vekania akhol computer system chak tak kha adu wangani
brand nena chuan in puang zelin Lucas a thalak po kha alo han thona khol ka nei thei chuan khovela mi hosa le thil ti thei ber kani don ani tin brand chu alam tang turin a som ngala thu nei tu te hena min pek lu chuan heng in huaya ka thil lo ti nok to zong zong te engtin nge i soi fia tong atia brand chuan tho pui atum taringot mai THLAWHNA nuai lama aisa ti hria in chuk tumin misual ho an no khom nual to a Lucasan an ron la ti che emang kan beilet lo chuan kan thi tho tho don atia ruwa man na siamin na chok na chak takaina akai ta muai mai aisai bodyguard te cockpit lam lu chhona tanga chuak chawin misual ho chu an lo ti boya chu vele Lucas a chho ve ngal arui deuh chu wangin a khomu adik theilova maktak main damdoi khan chakna a pe hlau thung misual ho chu a that zela Italian hovin silai ron chelekin THLAWHNA tukver an kap ke a passenger an thlok chuak nual THLAWHNA leilam pana tlain an tal buai nuai toa reivak lova haron pa ngai ko pilot lu hai lu tuk chuan kongka honga misual panin pilot te chu an ron la that zui Lucas an beiron lai chuan aisa chainsaw ne naron lang hlola Lucas pe in misual ho a chandar rem ruma aisai bodyguard te pon an dun nan chanani heti lai hian San Francisco airport a brand le hantaran THLAWHNA ron tum tur an lo chang rana a phone atang chuan signal en rengin THLAWHNA kha abota thut mai brand pathin rim ema abum leka ngain aka phlum ta ni Lucasan misuala thavek nu chuan cockpit a aisa nen an pheiduna pilot te ruang loamin brandin Lucas rong khola anomna anzo chuan Lucasan wana kan lo thlok reng ti na chang brandin ghost chu kan nen ron thlenang che an ti chuan Lucasan aisa en renga kati theilowang tia lo hnialin aisa halo nui saka khol chungchang haron zot le Lucasan chutiang ka washengai lo ve heta lo shim tia changin phone da maka Lucasan THLAWHNA khalchu reilote kazir vea kala thei hilem lo wangchu atia aisa in pilot te khan THLAWHNA hi han khal reng hlainem tia lo changin Lucas chuan San Francisco lam kan pan lo shim tiro atia aisa hian a khol mangkhan ati ratangin THLAWHNA hi alo thunun vekani